Hian jini chuan yan sang mu vele chuan makati ema wangin engtin nge show an nei don ti isha zoka ti in azot ngal vata a chan main an misten uju chu an lo ko lu awangin an lut dun ta zoka program an chan ma vel cha chuan te yang chu lo lutin hian jini le yan sang lo thudun a mu chuan in thlashung takin a chwa san le ta zoka te yang a chuan an ha thopa in hian jini le yan sang lim takan dun lai a mu chu angai to zui neu newa musenga chuan an office atangin abung ruan yang ang te chu alo le chuak meka te yang chuan I chuak to don tak takem ni ti in azota musenga buk chuan tukin khan in chenna le kha a ming ka sign che a tak tak khan thlen meu chuan a she om ve hle mai ti in a chang le ta yan sang hian jini le uju te chu cho an ei chuaka hian jini chuan engtin nge show don ti isha thei zok ti in azot nun le a yan sanga chuan I thianu in min shila tianga hi chuan an chung te tam takin an troi om thin ti ka sha ta wangin I malbik don tlatin ka sha a chuwang chuan ka local ve ani ti in a changa yan jini chuan ilaka hian bat ka nga to hle mai ti pa in lom thu a shilpa bok te yanga chuan emi pasal in son chuak tur chu abung ruate a thiar puya an pahnia anin then mai tur chu te yanga chuan soiram pui tum viau ma se emi chuan rilru asiam fel to a chuwang chuan soiram pui lo chu atum ta zoka ma se a pasalin ni som pathuma korearam chwasan atum thu chu a shil tel ta thowa te yanga pon huna nei chuan thange atum thu a soitel ve bok atuka chuan emi office kal tur chu a pasal hlui chuan kota alo nga ka thil shil tur poimo tak anei thu a soya in chenna lekha an sign tak nu chuan she om ati thu le aril ruwa thil tam tak angai to thu asoya ka kalsan ma che in mai chana nge in thlana nei ka duwa ka tel lawin yom thei tak takang mo ti in azo non le a emi chuan enge ka thei lowang kumsom ni liam ta a po nu pa ang takin kan chawng hleinem ti in a chang let a pasal chuan a kalsan ma in a top nan ti in a chibaya mang tha le tia in thla in a kalsan zui ngal bok hian jini te then om nu chu in entir angai awangin uju alam thei don lo thu hian jini shil tum chuan avakola kola la mai thei box silova anwa chuan te yanga chu a battery ngot zoka te yanga chuan uju chu avalam tange ya uju po apatia mu chuan alo lim ve hle a an ina hotlang mai lo chuan a thil du zong te alei koi puya in an thlen nu chuan ama ang bokin te yanga in chu alo fel file thlapa uju khoilo tur chi tam tak a oma wangin ati chiat pal lavin akalna apianga chuan a zui zela yan jini chu meeting an nei so in an thenom te miss call a oma wangin a call back ngal wata te yanga le uju te thon thu an lawin shil mol mol lai chuan yan jini chuan callin ina to thu aron shila te yanga chuan uju chu an in lam chu apan pui ve ngal wata te yanga le hian jini anin hule thu chu soitur an van dun le a te yanga chuan a in tleinan le khabu te ka lei saka ti in ashila hian jini chuan lom thu soipa in vo in khan ka boilu tuka kol kalak theilo awangin I boi tel ve phata ani ti in thiam lo mel takin a soi chhuaka te yanga chuan an chen nu in kong na benvon anei awangin uju alam thei to lo tur thu a fapai na shil chu hian jini hena chuan a soya te yanga bok chuan keima pun kalolam theireng thawanya ti in a shil pa bok hian jini chuan chutianga I theiani chuan alo mongotang atia te yanga chu hian jini te ina po chuan lutlovin a hotlang le ngala hian jini le te yang te chu an chen dun lo nu atang chuan an ru takin she om anti dun ve ve a ma se she om ti lo angalan chu an tum ve ve thung ani uju le hian jini chuak tur chu yan sanga chuan kota lo ngak rengin an pani chuan uju chu de ker lama an thla dun boka hian jini chu uju ama chawa en kol to awangin na kalangai bok nen a boy thin hle a yan sanga chuan uju thla pui chu office kalpa a ol samawangin a thla pui theireng thu a shil bok ani te yanga le a thian pa chuan mu senga thla na thil pek pek ve ngei an du a ma se lei mai tur an shan lo awangin te yanga chuan emi hena chuan mu senga du zong chu awazot taringota emi chuan soyan tum seta ma se ngai saklawangalan adu zo ka wangin chhuagri ro
na ka thoklak lo ti in ashila te yang a chuan tuni som pathum tlai lam hian US lam apanang isha du takin alo kir le vat to lo mai theibok karon shilve shim che tia asoi zo chuan a chwa san le ngala te yang a po interview turin BS food lama chuan akala hianjini le yan sangtenen interview chu an nei hova hianjini chuan an zo na chu achang thiam le a kan leader hena tang hian hunrei lo te chungin thil tam tak ka zir chuak mana achunga po kalom em ani ati a an zo na pakhata chuan engtin nge I har sana to te hi ichin fel thin ti in an zota hianjini chuan har sana tam tak ka to ka chutiang huna chuan in ho hlan hi ka nga khlel ber thin ina chuan ho in kalung oi lo na te ka soi chuak bora achang le ka tap boka chutianga ka ti zo nu chuan keima po ka thol hok pha thin ani ti in achanga achan zo chuan te yanga chu awamel pa deuh bok te yanga po chu an zot vele ngala engtin nge thalak lam hi itui chan ti in an zota te yanga chuan atir chuan ka unau pa wangania ama wangin camera hi avoi khatnan ka nei ve a thalak po ka tui pha ani ma se hun enge moti chung khan thalak lam hi ka chol san ri a khatiang chung khan ka in ngai to ana sa thin hle a ti chuan tu emo hian ti hian min shila mani in sha chian apoimo thu asoya thalak chu engwanga chol san tum ngot nge kani ti te ka tuina ber ani le ni lo she chiang tur chuan chu tiang lam na chu rei lo te tal ka tho phot angai thu te min shila kanun hlui theng hil ka du luat wang chowa chol san tum kani ti an huwa chuan ke in she chuak ta a chu min nu chuan ka camera chu kala chuak le tana he na hi kalau tui tak zetani ti ka shat pha ani khan khatiang khan soilo se chuan ka camera hi ka man le to ngai ka ring lawani ti in achang te yangan uju alam zo nu chuan hianjini alo le holo awangin an thenom nu hena chuan lodari mai atuma an thenom nu chuan a in son chwa nuwa an ngai chin zia te lo soin lawin son lu le mai tur ten alo som loam boka uju dai par chu hianjinin ada lok lo awangin te yanga chulak saklok turin ashila te yangan an in alu chuan in chu alo nok nuaya ama chowa en kol chu al har sa deuh ani mo ti in aphun deuh sepa hianjinin inan lu chuan in chung chu alo fel fai thlap to a te yanga chuan do kana le khalo nu che in cho ka chhum vek to ania I boy ti ka sha a ma se chotal chu ai sha mangche ti hi alo zia ka hianjinin chumi a chhar zo nu chuan an pathuma hlim takan lai te chu angai to chhuaka te yanga pon a choi pa chuan hlim taka chu anei khom lai te chu angai to zui ve veng bok te yanga chu a chan tinen an bazar hova a chan pa chuan in tharlom nan adu zong tak tur glass do kan chu leisak atuma ma se te yanga chuan uju alo len changa a in ti pal a hlau thu a soi chuan a chan te chuan a thil du chu dang lam an ti to le a thomno anen hopon uju thomno lam tu ringot chu te yanga chuan a en bok ani hianjini le a chan nu chu cafe pakhata an chol du na uju po an shwai telve boka a chan nu chuan te yanga ina lawami ti in azota hianjini chuan an chen dun to lo thu asoya ngati te thut mo ti in a chan nu chuan azota hianjini chuan a in kha an siam thazau to alom ti ringotin a chang a chan nu bok chuan o ni don tak a in siam that chung chau kha ni mo in cheng ho khan chung kwa ang mai no ma wangin kalau theng hil de yalom ati a hianjini chu yan sangan message alo thona naktu khun oli neyem voi khat in mu ma ba kan le nei kha khoya emo shwai ka du chi a ti hi athona a chanu chuan yan sangani mo enge inin mu chu akal twangem ti in azota hianjini chuan voi khat chwa dun kan lenga ya ti in asoya a chanu bok chuan yan sang hi chuan angai to hle mai che ati a felviau na chu keima hian shom ka ti thin zok ti in hianjini chuan a changa a chanu chuan lalfanu ang maya angai to chung che pon shom iti zo kamo enge omzia ti in azota hianjini chuan abula chuan ka in thlashungin ka in kilto itlat zel ka she thiam che alo na in ka chunga a thalu tukhi ka tot pha up zel zo ka alaka hian battam tak nei angin ka in shetlatani ti in achanga a chanu chuan I chhanna tanga alandan chuan mi I hmangai tak bulai omani chuan I tho I piklovin I thoveng sot jok tur ania ma se I hmangai velo
nang ma du tu in ngei sakin duat ma che sela nang ma a khan shom ti ruk na inayang a chan chu adu na pek ang che kha I pek let ve thei miaw lo wangani ma se yan sang nen inin de top na per tur ani to a ti hlotlin pui shim shim ro te yang a thu soyang khan a chang chuan kan du na te she thiam turin kan ton buak ve photanga yani ati kha ti in ashila te yang a thian te a ina an len lu chuan Naupang lom zong tam tak alo om treu awangin a thian te chuan mak an ti hle a te yang a mi zianen chuan in me lo an ti hle bok ani an pathuma an ti tina a chuan emi te nu pa chung chang chu an soi chhuaka a thian pa pakhat chuan emi te in thenna hi chuan ama zok hianin a twar lo mela in chena du zok te a angkati ati a te yang a chuan twar lo angala na tumpo ni mai thesin a chung ril tak kan she leinem tia a soi pa chuan a thian pa pakhat chuan te yang a ril ruwa chuan inge mo vei a nei di a she thiam ngal a thian pa bok chuan mu sang zok hi chuan in then tak kha chu a du lo ti a mela a sha thei reng ala hmangaihna ni te chuan tinge mo a chwa san kherni a chen du lo thu te soin abula khan omreng mei turania in hmangai taka omdun le adu thu te kha soi mai se khatya chwa san mei lo khan ti in asoya te yang a chuan a chan chu mo mu seng khan emi nu na tangkai na anei to lova ein shat wangani ti in alo changa a chian pa bok chuan chu wang tak reng chuan ama shilshama salova khatyang thuthlok na siam khange ani ang aril ru dik tak chu shil mai se hetyang chia hian chung kwa po hian in puiton thei hi a hlu berani atia an chan pa pakhat chu lo tong chhuak ve in sang taka thu soi kha adikani kantana an tangkai na le min pui theile theilo ringot kha kan ngai to tur ani lova kan bula an lo om ve ringot po hian chakna min pe thin zoka chu chu chung ko tangkai na ani kan shat ngai me asilo chung ko anga kan chen pui thei mishing hi chu an tam lo te mayania chutyang mi kan tong fu ani chuan kan ngai hlu hle turani a thian te thu soi zara chuan te yang a po chuan a thil ti dan chu angai to zui vong vonga yan sanga te tim pakhat ami chu office a ti tur oma wangin office lama lo vocal turin an shila te yang a po meeting poimo anei do na wangin BS company a chuan akal ve bok an staff pakhat chuan te yang a phone biak lai chu sha in emi pasal US akal tur chungchang an soi chu te yang a zok chu US akal do ne moti in van nei ati bi khlea ani ero chu weekend a po na tho angai awangin a phun no athung yan sanga chuan hian jini chu ano pan laia om na thin fasha chom na ina chuan an chhun ei tur te pek pa in a shwai ve a Naupang ho chuan yan sang an hmu chuan an ei tur aron keng don ti an sha tawangin an hlim hle a hian jini po Naupang zing om chu nuam ati in an ma ni chu angai saklom hle bok ani te yang an studio lama avalet le chuan emi chu waina in hnem ema wangin do kana alo bok thopa emi chu kai thovin arui to ema wangin in ti har turin ashila emi chuan tuna hi chuan rui chum mok kadu ani ani lo chuan mu seng ka ngai to chelani alo ti a te yang a chuan in siamla airport lama ka shwayang che mu seng chu kal lo turin ishil don nya ngati nge ingei to reng chung po in kaltir chu ila tum chal atel lo chuan inuna boy zo vek zo ka ni hi ti in ashila emi chuan hele kha hi ka mu khan ka pasal khan min lo she chiang le ani ti ka she chhuaka ma se athil du zong pakhat po soitur ka she ve si lova ka ngai sak tok lovani chuwang chuan chel ngam tur po kani lo ti in thiam lo takin te yang a chu ashila fasha ina no pang om ho chuan hian jini chu te yang no pan lai te angai to chwa tira te yang a thu soi tam tak te chu angai to chhuak bok ani na taka chuan yan sanga bula omreng chungpon te yang a chu angai to ber ani reng tho ani chuan ei khom lai chuan kola dona wangin hian jini chu pon lama a chhuaka office lama an tho pui pakhat chuan file poimo adana a shat mai lo awangin hian jini chu a omna aron zota hian jinin a shil nu chuan office a ikalani mo ti in azota an tho pui pa chuan o min khongai zokem nang chu weekend mangin I chhuak ani mo mi zong hian chol an mang me kani hi keiti lo hi chu mi van nei tak te chu US ate an kal don boka ka van dwai bi khle mai ti in asoi chhuaka hian jini chuan tunge US a kal dona ti in azot let fata an tho pui pa chuan ishelovamo te yang kha na chazok thok turin akal dona ti in kasya ti in a changa hian jini chuan enge isoi omzia ishe chiang tak takamo ti in makti mel takin azot non le a abyak mek pa chuan o phone abyak lai pon kom rengalom vo in tlaya kalatum ti asoya
tuna chuan airport a to karing ti in ashila te yanga le emi chu an lo thudun meka te yanga chuan engti ka change in inkari he tianga ama chuan tiang hi ani karing che abik lova engti ka change in pani hian in hmangai rureng thausia in hmangai lo ang taka in tran ti in azota emi chuan a rei to ema wangin a borvel takpo ka soi thei to lo ka ngai che ka ngai to lu tuk chi ania he tiang soi mei po tuna chuan a har sa to hle ani a hnuwa phei chuan soi chwa kha ka lau ngoi to zok chuan lam hote te siamin kanom dun lo dan tur ngot te ka ngai to a ma se aruk tak chuan min kalsan lo turin ka du hle a katana umreng karin thin wangani ti in asoya te yanga chuan du reng chungpon I hmangai to lo anga I in shat wangin ombo tir dan ngot izonga ni mo ti in azota emi chuan tuna chuan khatyang hun tha kha ka bo pelawang khan in thiam lo na hlerin ka khat to ani nang chu hun tha I nei la hian bo pelve mea su angche ti in ashil zuibo te yanga chuan emi chu airport lama musengkal tir lo tura shil turin ashwai luya Naupang in fiam na zinga chuan hian jini chu athusia ta wangin ril ru ape thei to lova pona an ommek lai chuan ro aron tla a hian jini chuan te yanga ne na ro an do na le hun an man dun na te chu angai to chuak le a yan sanga ne na chuan ka kalangai nakina karon bia angche ti in ashila yan sanga chuan akuta man betin kallo turin achela ma se hian jini chuan min she thiamla ka kal nge yangai ti in akal san te zoka hian jini chu man mo takin airport lam chu apan ngala mi an lo tam ema wangin te yanga chu a mu mai lova a kol tangat ngata te yanga pon hian jini chu chan awam mak te yanga pon hian jini chu chanchin shil tumin alo kol ve mek pok an pani chuan anin kol ve ve awangin anin betlang theilova hian jini chuan akal man a hlo ema wangin azong kwal ngat ngata atopa chuan te yanga chu awam hu fu ta hlova hian jini chuan engma soilovin nga tinge min kalsani tum hetiang ringot hi chuan min kalsan theilovang atia te yanga chuan thilsha swal pal inai aniang tia asoi lai mek chuan hian jini chuan adu thu asoi chhuak ve ta a iril ru ang chia kha kepon kapu ve ani atia ni tin hian I tha emti de ka ngai to areng zela kan pania do kan kil thin po itel lo chuan arwa khwaya min chwa san nu khan engtiklai pon ka ngai to na ilo areng thin ani atia te yangan soive atum po chuan hian jini chuan min kalsan chan po kha ka sheto kan chunga ruwa tlem te asura wangin ngatinge kan buai pha ang kabula isoi kha ila sha em kan pania kan omdun chuan enganga tampo ron surma se kan do dun zelang iti kha chuwang chuan kan pani hian ro do dun zel kha ka thang zo kani kabulai chuan engkim ka ma chon thei zel karinga achan chu ka mangai wang chi ani atia te yanga chuan hian jini kutavon pa in engemo shila tumlai takin hian jini chuan amuya chuan a han fo pa hian jini chu alai le de uhleka engma soisu kati kha ti in thashung takin ashila te yanga chuan hian jini chu pot na in adu zialan chhuatir na masaberatan a fo blade ve a fo zo chuan khoya ma ka kaldon hleinem itel lo chuan khoya ma ka kal lawang ti in ashila an pani chuan an ril ru ve ve an soi chuan nu chuan an hlim dun hle ani